ole ka TikTok follower te le ka YouTube subscriber te in zawain chbe le vek ule hei mani khan ke pe account atangin payment dan le account login dan kan tiang chumo code ngai to lova login dan tun na yan ron update thar hian ron da chumi ti dan video chu kan upload to a tun tuma kan en ho le tu chu KP account kan ron kan naya kum khat tha te mo thali thanga te lut lovin kan da thina ni khati kan lu le kan tum hian code number hi aron lu ta code number kan me zo khan account kha in hong ta mai lo khan zo na neu neu hi lo om thina then khata chon verification non le hi ngai thin ni mat pun thin te chu tiang te ni wang chuan thiam lo te kan omati thai lo te har sa te benga vakal don la in hun kan nei si lo benga mi en tam thei si ho khatiang vel te wang khan benga kal kher ngai lo win ma ni atangin om huna atangin ai account hi hong le thai ani chumi hong dan chu kan zir ho do na ni chuan chumi ma in ding lama khan asira kan me tur oma like le follow te subscribe te mi lo me sak ve thau don ni o ti chuanin kan soi tran ngal menga KP account kan lu tanga account kan hong zo vel le account kan lu tanga anoi ta ber ding lam pa kan lu tanga heta hian hei a pathum na in ziak an lem in ziak hi kan metanga heta hian kan tong kha kan thlak don ani member a hen kan da nge nge yanga ya member a kan da zawanga kan bek lenga ti chuanin ta hian achung ta bera hian locking wen ba ti hi mo heta hian kan metanga chuanin kan phone number kan ziak anga kan KP number kha kan sia zo vel an hoi ta bera hian a hring te me tur oma hei te hi a hring te kan met don ya thren ka chon a hring te hi kan met lo thina account hi a nge a lut thai lo thina ni o ti chon a hring te kan me zo vel e khan helai an hoi a hian kan phone number kan zia na tuai chi hin a pol te zia na tur hi oma a pol te hi kan metanga ti chuan a pol te kan me zo vel e hian verification tur hi code number ron thleng don ni kan sim card ta kano kan mi kan KP number kan sim card kha kan phone a kan vuah tur ani kan vuah lo ani chuan code kha a ron thleng thei don lova code tel lo chon account kha lu thei lo ni kha code thleng tur chon sim card kha phone a kan vuah nge nge ngai ni o kha kan hriat anga ti chuanin hei eng he video hi lo hreto te a thiam to te in lo omani in lo kalka nanga a thiam lo te tan karon siam ani o ti chuanin kan china ka sai tong khan like subscribe follow te mi lo pek sak ula comment te mi lo nu chia sak ula a hrelo a thiam lo he video chu ka thian nu ka thiam pa in ka pi ka nu ka pa te nan lo lok pi anga ti te kan omani le comment a khan mention ula ti chuan ani lo pon a video hi in lo share anga in lo mu ve don ni o ti chuanin thaihin lo ula like subscribe follow te ka o ti chuan kan loading ta kan ngak mek anga internet te chak vak lawa chuan VPN hi ngai kher lo ni ke pe lu donin then ka chuan VPN anga an tia kha VPN tel lo pon lu thai ani ka kan sai ve sai lang ani chu ti chuan khatin kan ngak dewanga second second zale som sari veli kan ngak dona code number ron thleng nan tuna hian code number ron thlenga code number paruk chu chu kan ziak lut don ani 7889 7889 ti chuanin 24 kan met lenga 24 chuan code number paruk aron lu ta kha code number paruk kha kan zia zo vel e hian apol te hi account to tua me account kan account kan kal do ne ti hi mo apol te hi kan met don nia chun apol te kan metanga in loading anga khata tak khan pin me turum ni he pin hi kan hriat dan tur chuan keima ni account kan KP kan siam la ya enge kan password khamo poisa kan thon chuak to na kan password kan ti thin number paruk kha number paruk kha kan met don ani ti chuanin kan password number paruk kha kan me zo vele khan tiang hina ron lang dona heta tak hian china kan soi tong khan kol tong te sap tong te a om nuaya khata khan sap tonga kan lo da para ni kha chuan thil kha boi thlak thina hai mi kala tha nei ti vel te mo thil dang dang le nga min jaw chau min jaw tiang vel zong zong te kha ha boi thlak thina wang khan ti chuanin kan hriat tur poimo chu kan zep tel ve lok nga rem changa KP siam tur hian mat pun trin nai kher angai lo
kan foreign kalna kan passport kan passport khamo kan passport kal tang pon ke pe siam thai ni ti chuanin ta hian thlang tur a awm dawna tuna hian kan ke pe hi nge mat pun trin a kan siam wangin mat pun trin hi kan thlang dawn ni ti chuanin mat pun trin hi kan thlanga a in hmet sa wangin hme ngai lowa helai treat om te hi kan hmuanga helai treat om te hian keimani mat pun trin a in ziak kan mat pun trin enge a chung ta bera a mat anga enge mit min chang tong min chang nga min chang tiang in ziak a khan khatha kan mat pun trin a miang khan kan da dawn ani ti chuanin kan da zo vele hian enge a la tra ti vel tamo ba ka la no khang te ka ha ka khatiang kha aron om chawng kan mat pun trin a miang che khan kan ziak vek dawn ni chuan kan mat pun trin a miang cheng kan zia zo vek nu khan an hnuai ta bera khan zia turama chu an hnuai ta bera kan zia tur chu kan mat pun trin number kha o number paruk khamo kan ziak dawn ani number paruk kan zia zo vele hian a pawl te hi kan hmet dawna chumi hmain call tawngin soi tur a awma kan thiam an tawn kan soi dawn ni soi le lo meanga a zam awm em mai kan kal tlang mai dawn nia lekin a callin a hran pa in call tawngin kan soi ve lenga chan chu hemi lo ama sa zo ka video masa khan call lo khan an ron view masa mi zo ai ma in call lo khan request ka dong tam ni a chan kan thelawan en mol top thina kha call lo tan deu dewa siam sak le ka tuma ti chuanin tuna mi zong zong te point kina call version in ti vek kan tum don ya chu kan soi lang an zeb lang ve ni chu ti chuan kan me zo vele hian a pawl te kan me tanga kan khak le dewanga network te chak lo wang khan ka soi tawng khan nga ve deuh hi ngai ni lotling tur hi chuan nga fang fan te ngai ve nia ti chuanin khawi kan nga zo vele hian code number a ron do le dawn ani he code number hi SMS in an ron pele dawna chu SMS ami chu number paruk chu kan ziak lut dawn ani ti chuanin kepe account siam dan te pawh nakina rem chang hun aron om le rem chang dang a om le huna kepe account siam dan te pawh hi kan soyanga video ten record kan tuma call lo khan an ron request na sa enge kepe a hmun an mani office khera kal ngai lo khan a siam thai ni mani mi malpon ma se thil chu a lo danglam ve thai zela system te an server kal dan an service zong zong kha danglam ve the kum thar sang hi som ni paruk aniang in an lo thlak danglam to ni kha chuan an mani mun pui nge ya kala siam te pawh kha lo ngai ve thaya ma se khatianga an thlak danglam lowan kal dan ngai ang la kala ni chuan mani te pawh ala siam thaya ni ti chuanin khatin kan nga code number ka an ron da ta an ron thon ta chu an ron thon mi number paruk chu kan ziak dawn ani adikem kan en non leng hemi zia sol hi lo om lutuka hemi kan zia sol hian voithum kan try non thaya voithum kan try non anga chuta kan la ziak suala engemaw thil dik lo era a omani chuan ni khata na siam thai to lo ni dakar som ni le pali kan nga le ngayo ka kan hriat angai ania kha ba kan number ka uluk doin kan ena kan ti angai ni 949412 kan zia zo vele hian a pawl te hi kan met dawn ani ti chuanin a in loading leng kan khak le deuanga chumi zo vele hian hetan kan ke pe pa zot kha me tur an om le ni kan ke pe pa zot kan metanga kan ke pe pa zot kan met zo chia hetiang hena ron lut le anga ama sa kan thil siam kha a fu lo ani mela kan try non le dawn ani a lo fu ni chuan a in log in hal mai anga khati khan kan siak lut lenga ma saber kan ziang kan verification zia non tur kharon lang leya chuan khatin kan nga ngain loading le charanga ti chuanin tiang hena ron var pupanga ti chuanin aron lang chiata kan account chu kan kepe account thali thlanga ngo kum khat tha kan lut to lo lu le kan tuma code number
amin ron pia code number kan meta kan lut le thei ta mai kha thali thlanga nuwa chon alo lu le thei ta si lowa chu tiang siam dan ani o tuna video kan thlir mek ki tuna chon hai account chu kan lut le thei towa hetiang hian tuna hian kan poisa nei za te po aron lang ta ani khatiang kha ania ti dan hi khati zong khani phot sela tun trumatan chuan ka soi tong khan like subscribe follow te milo pek sabula video thar kan hule theu don nia in zawai mang tha tha vek ule